dam pui ngo huai bung som ni na huai lal pa chuan chung pasal tha le mi huai sen te chuan atomna an thiat chu hlau hle maya ma se atomna em hre suak tur hi chuan mi bik riau ni angai ve ti chu hai bik hek lo le tin ami te hian mi huai sen te hu hang hi an man ro tam tak nen po an ngam don lo ti chu a resa renga tun tuma an nu ron chui tu te hi an pin zia le rammi an ni zia chu hai rual an ni lo mi bik an ni ti po hi huailal pa po hian a hai bik hau lo le sat lina te po in thing sai kho chu an lut le to a an lal thar kap thiang ro rel na noya him takin an la kho sa ve nol zela lalin pan thuain lalina chuan pem thar tur ni om tak nu fathum hi an lo thu ve wang maya kap thiang an sat lina te han mu chu lom ti hriat tak hian alo chiao au zung sunga sat lina te ho chuan chung ni khol te chu an en chi khle a thi an orem ti te an mel a chem ti te chu an mel mun hle a lalpa chuan sat lina mit mai seu pa chuan kapi engwanga ka kho a pem du ta tlat nge in ni le ti in han zot le thuaya pitar te chuan lalpa kan khwa chu darbang khwa dat phunga kholui kha ania tuna hian kan khwa chuan natnamak tak mai lenga kan lal thar la hian chithla a chil buruk mai sia mi fanu a khoi chena sain an phal lo emo nupuya ani sakmia mi zel sia kalawani tam tak chu an rop zel poka mi chewenga kan ni a min la chok lo lova kan van le ni alo ti thoya lalpa chuan chu poni se tunlai hian khotina mei thai pem thar nei khap latani a lusei khotina thedar ani ti sia em han tilia chu pitar mela lungai na lo lang chu tu man an mu mai lo ma se pon noya chuan enge an thuruk an thetlat silova o po mai chu an tumbi khau lo sat lina chuan kapi khongai takin pon ba kha handa thlathreu te u ati chuan pon chu anda thlathreva andar velam threwa chuan chin chian ni om tak sir thalam tak mai hi an nei feka sat lina chuan chu ser chu engtia an nei nge tia han zo chuan an thiat lo thuin an lo chang thoya sat lina ero chuan apom lo hle thung kapi in khwa chuan kan kaldona kan rolin in kal theyang kan kota omania lau hau song cheu ti in an nema ma se chu pitar chuan lo hnial tlat mai hau nuna thinrim chuan nu lui kher ami indu nangni sachete kha kanu thlen thei in ring lo aniang mo kalo ti sin dona mi a han ti chuan an lau mele mai khwa alo tlai chuan lalpa kap thianga chuan an vaya ei tur le zanria po an lal ina ei vek tur chuan a somta a ngur dola bial nu te po kha zuklo du veu ma sela lalpa ber chuan kalhlat apal tat lo mai chuak lo chuan an mi khol nu fate chita chu an mel ru zau thunga zan areilam ta boka midang chu tui takin an muhil fekto chuti lai chuan charlam kongkhar chu in hongri rakin chuak anom ti a hriat rol chuan sat lina chu athu chuak ngal thoya tho ve mai tumin a in lek kan lai tak chuan tu emo hian ake chu ron rappalin oi kanu tu tengek kapal ti palutuk ti ba noi chung chuan pon lam chu apan ve thoya pona lo sa chuan phim phur ta che mole iti haranga sin alo ti khar khara sat lina chuan thelo ang mai chuan thom a chua du hau lo mai jing alo ni chuan lalpa kap thianga chuan zan khat riak le tur chuan angen le tam mola sat liana chuan lal levin min uider ani chuan kan hel ngam nang mole an ti ta ka chuan an cham le ta a ma se lalpa chuan chuwa reng chu a phal tat lo maya zan aron ni chuan leng not ar a khong le tran tia chuan mol kil te chuan trin san diakin an ni ho po chu an mule ta diaka tuitaka mu ang mai chuan anin nar chok le tar tur mai
zung tur chuan pakhat chu a chuak le ta ngei maya a hnu loka chuan nula chuan zui vele in sat lian a ke chu tipal ni om tak chuan a han pal le noka sat lian chu han ji tua a hnar zom le tamaya mi khol mudu takin himole tipa chuan a chuak zui vele ta a pon lama phun thom sar an hriat tual chuan a tho thoya charlam kongka bianga ding chung chuan an tong chu angai thataran maya an phun thom chu hrema se an soi tak a hriat theilo awang chuan panhnai chiltum chuan han tolle hreta chutia a tolle chi chuan engemaw palta thom ani ma chuan thachak zet chuan lo vuan dingin keima ti ri a hriat chuan a thoveng huaya pon lam thim sina chuan dingin an thu soi chu an ngai thlataran mai ano pangjok chuan he khuwa hian kallo top tur kan ni a an lalpa hian kan chen ve phal ni se hetia chuan lam siam polo hian o min po dai to ang khodanga ikal mayango a han ti chuan nu ber ni om tak chuan khotina mei thai mi khol ni an khap ani si chuan khoya ma kan tana him chuang lo let le ila ani mai ati lai chuan pakhat chuan kan let ngot thiang leinem kan lalpa thisen farkhat po kan la hlan silova aram ti chok ta chunu chuan thisen ani eng thisen hlan mo in soya tu chunga ma thisen in chu ho lowang a han ti tan tana pakhat chuan kanu hei chau hi kan dam ko chho theina chunani hoi hovin kathla an man khan thumin tiam tira nangdin in torle zel ai chuan ti in heng chin china te hi kan taksa an siama kan pathum zinga pakhat talin hoilal pakha thisen kan hlan zel angai ni chu tongkam chuan satina thin a kheita zaram maile anu ni om tak chu ron tong chuak le in min chan chuak thei an om mailo vem ni heng pasal tha pathum te hi ngen taila alo tile thoya pakhat chuan an nu na thapina sin an beidon min nu na lak nen adang chuang em ni kanu andu po andu kher lowang ati lai chuan nu ber chuan ilut photang u khwa awar mai don ati ta ka chuan an lut le ta dia ka jing khwa alo war chuan lalpa chuan kami khol te kha hanin phi harula ro i han rel tiang u khai a han tila lova sat lina te ho chu in pi har zung sungin lalma chuan an thu fel le at to a mei thai mi kholte thut fel ve me nu chuan lalpa chuan khaile kapi eng har sat na ge in nei je phaulavin soita ula in har sat na chu kan sut ken thei ani tak hlawa le eng po huamin kan tok sok mai tur la ni eng thilin nge ti boy che ule a han ti chuan Peter chuan lalpa thon thu sei takani e alo ti thoya lalpa chuan a seile seilava boilo ula in boina chuan hringmi tan in rol ve chi aniam ti kha kan thria du chu ni mai ni a han ti meu chuan nulano pang ber chuan zakmel tak chuan lalpa keima wangania kan tungkar mai khan hoi hovin in hruai bova on omna puk min thlen pui hnuwa chuan min vota nitin mi pakhati sen min phuta ti chuan mun than hrana mi le sa siam chapin mihring ti sen chu thi in hmu fo to kha ti pa in sa ti na ta chu enin khami mang khan kan hip tir thina ni ko thelo ho po kha thi sen an nei to lo awanga boile thi an ni ato pa chuan ka u thi sen le kanu thi sen hi min phut te ta tat maya ka chung te tur zel chu phalovin ka thi sen chu ka peta a ma se ka chung ta thi sen chu min phut luita zel si a mi pakhat thi sen kan pek lo chuan kan tharau le ka u le kanu tharau hi azalen theidon lovani tuna hian minung pa ngai kan ni to lova tharau hi hoi hovin an kol tata he ka sermang hian mihring angin kala om thei chawani zanni mihring ti sen kan hlan to lova kan thetrep to ang han ti rol chuan ani khoya nge chu hoilal pa le a hote chuan om ati lai chuan chunula mel mai chu aduk tranta harsa ti tak chung chuan khopui tran pu ka khyan an om man mor u ka u kanu kha chan chok sham ro aran ti rol rai tamai sa ti na thindim chu handing hluta kan huai tan om chuan mihring ti sanin mo yan lo zona
lo ngoi tak ra u in thi sen man chu a thlon hau lawang le pip te u ta hian lo chol ha damula ke zong kan liam photange mong man kanila lo ve ti in aip te pui chu la in a chuak zui ta thuai maya panlam tur por thlem lo chuan khosak lam chu panding ngar top mai ani haw huna chuan thiana helam chu ani em to lo dinglama hian pengila kan po mai ka ring ati ta ka chuan mi kalna hnu ni om tak belang ren tak chu an zo ve ta roi maya an tong tam lo hle mai kham cheng se pui te chu zo zelin in tha zo tak chuan an kal thau zela khuain athim hnan mai tona hria in konglaka an savaka lumte chu an hem thuaka thideu ser chung chuan an emial mial mai zan po mulem lo chuan an kal le fanga heti lai vek hian dampui lam po an thumai mai thei to lo ral lian le zam vela phei chu an za sek to maya ngur dol le arona chu kovin sat lian te zong tura kal tur thu asoi chuan kalve chu an du thu an soi thuaya ma se khwa chu ven ngai anti boxi ngura chuan kapate mi hoi sen hei zo zai zing a hian mitlem te chau chu kan tel lo po in anom thei emang a han ti chuan adik ve tho ti hria in ani pahnih chu hruai aril ruk ta a chuti lai chuan kapate ngura te hruai ituma keimin banle sia enge chan aron ti vele a ma se thilom zia han soi sian nu chuan thangpui po alung oi ve thei ta shama sat lian te pathum thangrei tuk chu an pom lai te mai nilovin an chile kuang ngai te ngai atha to lol lovani heti hun lai vel hi pawang intan hun lai ani a khondom hun lai takani borok po athiang nuam tan to hle mai zam vela po zik taka thovin an chuak tan ta a khotina sat diran ta chungchang chu zot zelin an lo mu ngai thule chumi khami khwa an tlang an lo ti zel wang chuan an ngai chu atha to angreng le a chip zole bu chhun an thlen phei chuan an thian te thil tum chu rethiam ruak to in thingsai khwa chu an pan le phot an ril ruk ta a thingsai khwa an thlen chuan lalin chu panding nalin lal chu thu an han zot ta a lalpa chuan ral lian le ngur dola han mu chu anui ta saka in lo puitling to hle mai ti pa chuan an thian ten khopui tran kong an zo thu a hrilta a ngur dolan tran khopui soiri a hriat chuan man mo angai nia anin beina sahle donania kal fatang u ate taroi maya lalpa chu lom thu thilin an chuak zui le ta a ngur dola chuan tran khopui panna kong tum chu a hrena me umai chuta hniak chu han bi nai zual devin hei chu kapate te hniak aningat mai achangin mihring hniak achangin sapui hniak nakin dewa chuan kham cheng chelutuk pakai ai chuan ti in kham chung chu ulsamte chuan an helpui sela an kalchak boka an mabak chu athim phei tol to ngura chuan kapate kan phim kurangai viau to ang ti pa chuan chimbuk ram chuan han ram lo lova chana an mumai lo an chung kham lam chu an dak wa achunga thir chung chuan ngurdola chu chimbuk ram chuan han ram le a ozoi le chaw tak mai chuan alo chhon ta hlau mai le chu vele ngurdola chu kham lam pan chuan atlan chho ta zoi mai kham lai ta a pu ko ho mai chu apo ta a ngurdola chuan shamir kalokale engthil nge iti ta khi kapate te phorin ilo soi savelamo katha chiang khopang chati pa chuan sat linate an pona chu phelmai a hantuma aleng hal lop mai chuta le apuan ven tlanga lungmoi je ruk chu la chuakin achema chuan a han thai sawa midang chempo chu a han thai hloma chuti pa chuan lungmoi te takte chu amuam ta dai maya sat linate an phorna chu olsam tak chuan an phel thi tamaya anei tur pai te chu pe in tuisik te anin tir nu chuan an hriam nei zong chu lungmoi chuan an tat hriam ta veka chumi hnu chuan ipte atang chuan thil mum te takte te chu an han phora a e tir ta hloma an hlingra hi ang per ome tui an tilo tlang boka
an then nok hialani puk chung thim rui maya chuan lutlang zelin thim viau ma se an hriat na chu tha hle mai an tha te chu azathar riau hian an hria puk kil thim muk mai chu an mu thei re roi to an lu lim ai kha chuan puk chung chu a eng to takani chuti lai chuan puk kil thim lai tang chuan engamon hi an lam hoi chuan ron thlok pe fuam maya indin sar an ni wang chuan an lo kun dialin an hnunglam pen nga vela chuan tre thot thom an the zwing hal sat mai boka ngur dola chuan min ron tong nge ngei dona in ring rangang cheu atita sap sapa asoi zo rual deuh tho chuan puk kilometang chuan an ron tong ta sur mai ngur chuan huai melche shamir nangma be turin kan lo ka le singmi te chunga thisen chu lo turin thu itiama ithutiam ibo cheta wangin ilalna wang khole puk te hi lasi te kuta kahlan don ani han ti chara pukil thim muk mai tang chuan chu idi thei lein engti kong zong ma in min do lei thei lo wang han ti teng choi maya tuna hian ka theina chan chu i hredu em ka kianga hian keimi pathum hoisen tak ka ding le ve ka hnunga te hian an omasin imi lau em thin sat diana haw nu na le ming thanga te kha i that thei lo ani lom ni kha ti pa chuan a chempui chu puk kil lama chuan vom phein a chempui chu puk banga chuan en thiat ta chat mai chu vele puk chung chu eng takul maya pasal tha pasari te chuan puk kil lam chu pan hnai zelin puk kila hlim thla ni om tak su hlo chu an hnai phei zela ral lian le zam vela te ngur dol le rona te chu dingin puk lai ta chuan in ring tak mai chuan an ding kak tra mai sat lina chuan shamir ingam chuan helam hoin email chele tu kha minron mutir vela mole a hanti chuan puk kilomi chu atho huama puk rim la chu che em mai boxi thisen rim ni om takte chu anam thang huam mai ngur dola thin chuan atur le talo athalmu chu alung moya chuan han tai ri shoka athal chu akoi kul ta pan mai le athalam thla che chu hoya tang zo sai nge an lo suati turin hoi mel che deuh te takte te chuan an ron beta an chem chu atle zok mai chempui in khak ri le chokara chuan na tur te rong ri chu an thele thina rona chalu tuk chu ngur dola chuan ama chuan nuk pein rona veng ran chung chuan a chem chu awai fur reng mai rona la chuan thian te ven ni chu alo du bik ozong lo maya personalin a thian te thlop zai chuan alo phewe zau boka chuti lai chuan hoilal pa shamira chu panin sartina chuan a hnai chil to hle a azol pui an kiang duak to ming thanga le haw nu na chuan nai phei vele in hol be chu an tumta chuti lai chuan chu puk hoilal pa chuan aka atang chuan mai al ni om takhi apu chok senta zoi mai sartina chu in ring man to heklo a chempui chuan alo dang rengot mai a sot lo po thelawa lo in dang mai khania chutia mai al adin ta ka chuan a ral lian te ho chuan pui fatin an chempui the chu mai al zona chuan an le kang ta ngur dola chu tlandok sokin chu hoilal pa luwa chuan a sat ta sok mai chu hoilal pa chu arak roya a vir suk mai boka arem lai chuan sat sokin chu hoilal pa chu aral ta roi maya chuti rual chuan pukil koke kara lungmoi talut tur chu ralina chuan bo rokin adang man ta rama chu vele puk chung chu rimtui lir hiana khatta chuti lai chuan meichi azonga mel tha chung chuang bermai lasilal nu chong tileri chuan lom thute rilmol molin an chenna tantlang chu ala to ve ngai tura somin anin thenta a chutia hoilal pa ne ahani tak sia chuan lusei khotin boruak chu athiang ta hle mai boruak up chur mai ahan kyang ta duak mai chu mitin mai chu an lom em vek maya satina te hota po chu khotina choi moi an hloa an kho an thlen chuan chal thanga chu an khoa hon adu le du lo an zo chuan hon le chu adu talo top mai
tin an lal fanu mel mu po angam chia to lo bok nen chulai hmuna ta plen chu atum ve ta ani sat inaten an khuwa an thlen kara tanga kar khat leka chuan bu chhun khomi le sa dam om chhun te chuan dam pui chu ron lu chil tarup mai lal fanu mel tha mu se te lul nen khan chal thanga chu achelai kher mai chu mu in dalina chuan ngaya ilani ve mayang han ti sawa chu thu chuan atilai zual sauthung lai set chuan satena in komchar thing tu luanga chuan awa thungoi ta reng maya ole kha jong kha nile ta phot sela ale peka ngainom takin chiar kan lo tum le donia